Dilna te theh lutin kan Presbyter inkhawmpui in min kalsak tawh a, hma kan rawn la chho va, vawiinah hian biakin lungphu phumna hun kan hmang dawn a ni. Pathian thil ngaihthla ang u. Leilung leh chhunga thil lo zawng zawng i Lalpa ta a ni a, khawvel leh chhunga chengte nen hian tuifinriat chungah te amah in a din a ni si a, luipui chungah te pawh a ti nghet bawk a ni. Pathian hmah kun in tawngtai u. Aw Lalpa kan Pathian, tun hunah hian keini buhban kohhran te chuan Biakin Thianghlim sa a bultan turin ruahmanna kan siam leh mek a ni a. Chutiangin nangmah hmun thianghlim a ni nge nangmah hriatpuina lova ke pen kan duh lova. He bul kan ṭan aṭang hian Lalpa, nang chu min kaihruaitu, min hriatpuitu i lo ni a. Helai hmunah ngei mai hian i ropuina nasa zawk leh zula tarlan a nih theih kan duh a. I mi tan chuan lungphum phumna hun inkhawm kan hmang dawn mek a ni a. Lalpa, he hun tawi teah hian i thlarauin min awmpui la, min chen chilh tlat ang che. Ka Lalpa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Amen. Lalpa Pathian chuan ngai teh lung lungfiah hnu a kila lung hlu tak phum hle tak chu Zion-ah chuan lungphum atan ka rem hi, a ti a. Pathian khawngaihna i pek ang zelin in sahotu ber fing tak angin keiin lungphum ka rem a, lungrem tawh sa lo chu lungphum dang tuman an rem thei tawh si lo va, chu lungphum chu Isua Krista a ni. A biakin thianghlim chu Pathian ropui nan leh ram zau nan te, a miten thlarauva an inpawlna hmun atan leh thlarauva rilṭam ten chaw an dawnna hmun a lo nih theih nan. He lungphum hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka phum e. Pathian hmah kunin tawngtai ang u. I mite an inpawl khawmna hmunah chuan nang chi awm zel si a. Lalpa kan Pathian, kan zinga i la chen ve zel avang hian lawmthu kan hrilh a che. Biakin nangmah pawlna hmun tur hmun duhawm tak mai hman ata tawh min pe a, vawiin thleng mai nangmah biakna hmun tur Min la siam sak avang hian lawmthu kan hrilh a che. I kohhran hote chu nang nangin enkawl tlat avangin hma lam panin member pawh lo pung zelin kan lo thang lian ve zel a. Biakin tha zawk, changtlung zawk nei tura i miten tawngtaia i hnena ka rawn dilna chu chhan a awm zelin kohhran inkhawmpui pawimawh te pawn min phal sakin Biakin thar sa turin kan inpuahchah chho zel a ni. Lalpa tun hunah hian a lungphung phum thei tura hun tha hun la awm inpek avangin lawmthu hnenah tharin ka rawn sawi a. Helai hmun hi Lalpa kan Pathian i thlarau lo zalenna hmun, nangma ropuina puan chhuahna hmun a lo nih zel a. Thlarau lam rilṭam te, pachhia te, riangvai, Hnehchhia awm ten damna leh muanna hlimna an lo chhar tharna hmun a lo nih zel theihna turin khawngaih takin Lalpa nangin thlarauin chen chilh la. Chutiangin Lalpa kan Pathian, sual laka ta nangin hum la, chhiatna hrang hrang awm thei laka ta pawh nangin lo hum tlat zel la, helai hmunah ngei mai hian nangma ropuina chu nasa zawk leh zuala tarlan awm theihna turin i hnenah ka rawn hlan a ni. Ka Lalpa Yesu Krista hming kan dil e. Amen. Tikhan helai lungphum kan phum inkhawm a chu kan duh tawk mai dawn nia.